chhawr pial ru ni iang e. Hal lo ten lungrual a darang kan len a. Awle, chibei vek ule. Vawiin hi khuang chawi thla ni 31, kum 2024 ni nga ni a ni a. Vawiinah hianin Chawlhmun Branch yma chuanin thlan mual sam fai, thlan mual tihfai hnatlang a ko va. Chhung tin atangin yma member pakhat tal thawk chhuak theuh turin kan han inngen a. Tunah hianin zing dar sawm leh minute 15 a ni a. Yma member engemaw zat chu helai hmunah thleng thlain hna kan thawk tawh a. Tin, lo la kal mek engemaw zat an awm bawk a. Tihianin a hmun thleng hmasa ten kan lo thawk mawp mawp a, hna te insiam felin kawng chhak lampang thlan mual chung zawk leh kawng thlang lampang thlan mual, thlan mual thlang zawk thawk tur te kan han insiam fel a. Ruah a rawn tla siap siap a, an chho chin ang. Aw he lam atang te an rawn la kal thla zel a, khuta khuan in hming chu ziah tir u. Tuna kan awm mek na lai hi thlanmual in atanga step chhohna lampang kha a ni ta a. Tah hianin kan han chho vang a kan tia hei marawh chu ruah hi rawn tam ta khawp mai a, hei engemaw zat chu kan la thawk mawlh mawlh zel a. Kan han chho chhin anga helai hianin tu tu te nge hnatlang a engzat nge hnatlang tih te kan han ti lang thuak thuak dawn a ni. Nia. Kan han ti lang thuak thuak ange. Nia ruat tlak chuan hei ruah sur tam deuh hlek a. Khi lai thleng khian an ni kan han chho chhin hrim hrim anga. Umm thingkung hnuai chu zia deuh e. Ruah hi a tla hnem khawp mai a, tunah hianin thlan mual step chho ah khan ka chho va, hei thingkung a lo ding thulh mai a, thingkung hnuai hi chuanin ruah pawh a lo zia deuh hlek a, helai hnathawk ho te hi an fel khawp mai hei, ruah sur e ti chung reng siin thingkung hnuai chuanin an lo chawl chuang lo va, an lo thawk mawlh mawlh zel tho mai a. An fak awm hle mai. Kan tam khawp mai he lampang hi. Thlang lampang kan la fang lo va, kawng chhak lam hnatlang kan lo la tam hle mai. Rual u zawk te, tin naupang te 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 kan thawk bawk a, vawiin chu kan thawk chhuak kim khawp mai. Ni e. E, in lo ha tawh dawn nih hi kawng chhak lampang. Hei chhum hi zing phui chuk mai a, bul hnai ami te hi chutian a lang chiang thei mai a, tlem a piah deuh a a tlang ho te saw helai kan bul hnai mi tih loh ho saw chu an lang chiang vak lo mai thei a, khi tah chung lamah kan han chho anga chiang zawk a tih lan kan tum anga tin tute nge awm tih te helai hian engzat bawr vel nge thawk tih te pawh tih lan kan tum dawn a nia. Chhum a lo zing tam deuh hlek bawk a ni e. Umm Ruthi te enge in tih fai lai ber hi e aw e khi an lo thawk tha hle mai. Umm tihianin weight in kan han dang a lang kim deuh ang. Chhum hi zing nasa a, chhum a zin nasat avang hianin kim tak leh fel fai takin kan lang kim vek thei lova. Awle, tuna ka din mek lai hi chhak lampang chung lampang a thlan mual area chin a ni a, tang hian kan han thlir anga khu Kan member engemaw zat helai sam faiin an lo thawk mawlh mawlh a, an thawh chin pawh hei fai tawh khawp mai. Ta tang hianin kan chhuk thla bek bek anga tih lan zel kan han tum anga, vawinia hianin kan sawi tak ang khanin member thawk chhuak kan thahnem viauin kan hria a, a zat chiah hi kan la hre thei lova. Marawh chu helai atanga kan han thlen chho va kan han tho tak a. leh mi dang thawk te kan han hmuh ah chuanin thawk kan tha hle a ni ti kha lang reng ta mai a, a lawmawm hle mai. He lampang kan thlan mual kan thlan sir pawh an lo sam fai zel a chuan hi a thlan an lo ti fai bawk a ni helaiah hian. Vawiin Hnatlang video ka cover hi microphone hran ka hman avang hianin ambient noise a lai Hnatlang hnim sam ri te a ri lutuk lova ka tawng deuh chauh hi a rik avang hianin ngaihthlak pawh a hreh mai thei a marawh chu tlema sound fel fai leh comment fel fai deuh hlek te kha kan han duh thin avang hianin hnim sam ri lutuk kha kan ti lang lo mai ang a tihianin kan han comment mawlh mawlh ang a tin kan hruaitute biang biakna te pawh kan nei thei turah a ngai ila. Lai kawng chak lampang chu tihian kan chhuk thlak san hret hret dawn a ni. Khu lampangah engtin nge an hnat tlan eng nge an thawh tih te kan thlir ve leh ang. Chutih rual erawh chuanin ruah hi a la tla reng a, a buai thlak khawp mai. Tunah hianin ka chhoh hma khanin hnatlang hi mi 170 khan inziak tawh a. Marawh chu ka chhoh hnu hianin engemaw zat kha aah inziahna hming ziahna a chhuk thla lo helaia hna lo thawk nghal mawlh mawlh khan awm avangin Engemaw zat kha chu ziah lo an la ni dawn a, tin ziak tura chhuk thla khan a awm tho bawk a, chumi ni vang chuanin hnatlang hi kan dam fe dawn tihna kha a ni. Ruahsur avang hian then chu thing hnuaiah thawh theih theih te thawkin zial te an lo zu khawmuang hrih a. Tuna tlangval hnathawk lai kan thlir taima deuh hi tlangval ma lawm a ni. Awle. Tuna kan hmuh ang hianin hei thlanmual kan chhuk thlak a ding lampangah hianin engemaw zat an kan la bawr thla ṭaih a. Ih thlanmual he lampangah hianin ih a ding lampang thlai hianin thlan kan siam chinna hi sawmi thlan awmna chin saw a zau phei lutuk lo va a baksa chu kham te a nih vang sawnin enge va tawlh phei lutuk theih loh te a ni a tin thlanmual chhuk thlak a vei lampang pawh hi chutiang bawk chu a ni a chumi ni vang chuanin han tawlh theih lutuk lo lai leh va han sam a thlan awm tawh si lo hnim tlem leh thingkung lian kar te ni vang khanin helai thlan ina a huam chin hi kan sam fai thlak tur a ni mai dawn a chumi ni vang chuanin helai thlan pan thlakna step area bawr hi kan han thlur bing deuh hlek dawn a ni. Tlemin ka aw chhang deuh a comment ka pe ngam lutuk lova helai hi thlanmual step kha ni mai ta thlanmual kawng chung zawk tichuanin a piah hi kan inphum thui lutuk lova eh a piah a thlang lawk khu kawng area a nih bakah a lo kham ve deuh hlek bawk a chuan khi lampang khi tikhianin a ni chho bawk a kan sam fai chin khi kan inphum theihna chin chu ni mai hei hi kan thlan mual kawng chung zawk kha a ni a piah lam pawh chuti tho chu a ni a step atang hian kan inphum hla lutuk lo va tlem a lei min hlawm til te a nih vangin. Muangchai kan chhuk thla bek bek zel anga tichuan thlanmual chung zawk chu ti hianin kan ti lang kim thawkhat ta a chuan hei step vel an lo la thlo mek a kan chhuk thla bek bek anga khu kan thlanmual in pawh a lo lang thei tawh a nichina kan sawi tak ang khanin vawiin hi chhum a zing nasa deuh hlek a. Chumi ni avang chuanin ah hmun la hmuh theih lova uaithlak khawp mai a hnatlang chhuak te kan tha e kan tia chutih rualin hnatlang zel thel leh Han awl fal bik tumah kan awm lo mai a, a lawmawm hle mai. Tuna kan hmuh ang khanin helai step chho lo thlo tute pawh tumah chawl lovin ruah phingphisiau karah ti hianin an thawk mawlh mawlh reng a, an fak awm khawp mai. Vawiin chu han zel thel fal te, lo inthlahdah fal te tumah kan awm lo a, kan phak ang tawkah Naupang te pawh ni se, tin, kum upa lam tawh kan rual u, kan nu leh pa te pawh mahni phak tawkah theih tawpin kan thawk theuh mai a, a lawmawm tak zet a ni. Ruah hi la tla char char a hei, kan thawk mawlh mawlh tho a tin hei tunah hianin dar sawm leh chanve ri tawh a, an rawn la kal zel a. Khuanawm lutuk lo vang hianin mi zahnih chuang kan ni tawh a ni. Zat chiah la hriat theih lova. Ruah sur char char a tunah he tak hi chuanin a han leh deuh tawh a hei then chu thawk turin an chhuak leh tawh a. Sawm pakhat leh minute sawm a ni. Darkar chanve chuang ruah nasa takin a sur a. Helai thlan mual in sak pawh a lo tangkai ziah chiah a ni a hei mi kan tam bawk si a. Tunah hianin ruah hi an han leh deuh hret a, hei kan uaime hruaitu ten i thawk thawn leh ngu pawh an ti lova, chutih rual erawh chuan khi kan member engemaw zat chu thawk turin kan chhuak leh sung sung tawh mai a, vawiin kan hnatlang chu a ropui ngei mai. Inphut lui hnatlang ni miah lo, tlawmngaihna atanga chhuak hnatlang dik tak kan hmu a. Chawlhmun branch uaime te kan la inlungrualin tlawmngaihna kan la vawng nung zel a ni tih a lang chiang hle mai. Vawiin chu ruah sur hnem deuh hlek a, kan hnatlang min ti khaih lak deuh hle mai. Tunah hianin dar 11 leh minute 20 nia kan tan leh tawh ang. Thlanmual kawngchhak lampang thlanmual lama hnathawk tur an chho sang sang a he lamah hianin hnuai lama hnathawk tur kawngthlang lampang a thawk tur kan pan leh sang sang bawk a. Hetah hianin hei padenga ten thlan a phah tur an rawn keng thla a. Hei hi chawlhmun thlanmual chu a ni a helai thingkung hemi to thlakna lai kan phun thlakna lai hi a kawng thla kha a ni mai a chuanin thlanmual kan chhuk thlak a ding lampang hi heti zat hi inphumna a awm a a hnim chin khu chu thlanmual atana kan laih hrih loh. Thlan atana kan la hman hrih loh kha a ni ta a. Tunah hianin thlan mual sam fai a nih mai bakah mahni chhungte thlan lo ti fai a, artificial grass lo phah te pawh kan awm a, lawmawm hle mai. Mahni chhungte thlan theuh kan enkawl fai hianin thlan mual hi a lo fai mai bawk a ni tih hi hriat tel a tha a. Thlan theuh hian enkawl fai la, hnatlang a han thaw tur leh thil dang han tih tur hi chu a ram area hnatlang kan sam fai a nih loh chuanin awm lutuk lo thin a chuvang chuanin chhungte thlan theuh enkawl fai te hi tha a ni. Vawiinah hian naupang engemaw zat an thawk chhuak bawk a. Kan local council hruaitute an rawn lang bawk a. Vawiin tlang kan video han cover chu live comment ka pe tha ngam lutuk lo va ka aw phui khawp mai a tin ruah lo sur bawk nen damloh chauh ve nen. Kan han ti lui hram hram a ni a, chutih rual erawh chuanin helaia thawk chhuak te kan han hmu a, chau bik nih pawh sawi thei lova kan phur tlang a, chawlhmun tan theih tawp kan chhuah tlang tak meuh meuh a, hei tunah hianin thlanmual thlang zawk an han thleng thla leh tawh a, member engemaw zat thei tah hianin kan lo la ding a, a thlangah khuanin thlanmual area chin samfai tur a ni a, chu chu kan han en ho anga kan sam leh dawn a ni. Member engemaw zat an thleng thla tawh a, khalai khanin mahni chhungte thlan lo tifai te an awm avang khanin eh lo ding khawmuang te chu an awm a, hei mahni chhungte thlan zawn te thenin an lo tifai a. Thenin kawng hnim te an lo sam fai an lo thlo fai bawk a, tin khu leh khuan khu kan tha lai ho an ding thap a, chutah khuanin thlanmual area inphum nana kan hman loh kha kan sam fai thla dawn a ni. Kan thlanmual area chin te fel fai takin an sam fai ang a. Hei le vawiinah hian ih branch executive committee in thlanmual tihfai hnatlang kan han ko va a lawmawm hle mai a mi zathum sawm nga chuang ah kan han thawk chhuak thei hi ih a ropui tak zet zet a tichuan kan sawi lan duh lai pakhata chu ih hemi thlanmuala hi hun rei tak chhung kha eh local council hnuaiah a awm thin a tichuan ih february ni ruk february ni ruk khan ih kan local council ten yma enkawl turin eh thlanmual hi yma kutah an han hlan ta a ni a ah chungah chuan ih engkim mai yma in ruahmanna kan han nei a ah vawiin nia thlanmual ah tihfai hnatlang kan han nei a a thawk chhuak zawng zawng te chunga lawmthu kan sawi a chuti rual erawh chuan khua ten min bum rova ruah sur hnuaiah te kan han thawk a hei a then phei chu kan huh hluam tawh mai a nilengin han thawk phei lang chuan fai taka ti thei tur kan ni a tunah pawh hian darkar thum vel kan thawk a a fai tha viau tawh mai a sawhchiar kan la nghak mek a ni tichuan ih kan sawi leh duh pakhat te chu vawiin nia hnatlang thei lo inthlahrung tak tak te an awm a chung mi inphal tak tak te zarah chuan thingpui inna tur te leh tui inna tur te an rawn thawh khawm a khatiang pawisa rawn thawh tu zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu kan sawi a tichuan hei kan local council chairman in thlanmual in Invuina hmun kan han siam a, helai hmun te hi ih rawng hnawih te a ngai a, Chungte chu kan Local Council Chairman in a rawng zawng zawng cheng sing hnih sang nga man chuang a thlawn a min han pe te hi a ropui kan ti a. Yma te pawn Local Council chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Vawiin nia khaw chhe tak hnuaia hnatlang rawn thawk chhuak zawng zawng te chungah thinlung takin Chawlhmun Branch yma chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tuna kan hmuh mek lai hi thlanmual inphum nana kan hman khami thlang lampang tawh kha a ni a, chu chu tlak lampang tihna a nih chu. Kan nu leh pa te leh thlanmual thlen harsa tawh te tan kan han ti lang ang a, helai ram hi ti hianin a lo la zau khawp mai a ti hian kan han sam fai ang a, a ram hi a la pharh tha a, a la mual hi a la rem a. a la thui thla viau mai a, hei hi kan thlanmual ram neih chhun a ni tawh a, kan thlanmual area hi hetia tuna kan awmna lai atang en chuanin a hmual hi ni e kan sawi tak ang khanin a la pharh tha viau mai a, a thlangah khawn kan kal anga kan la ti lang ang a, a mual chhuk thlak a kan ding lam leh vei lampang hi kham chawi ve ve a ni a, chumi ni vang chuanin. Thlan han laih theihna, han inphum theihna lai hi a tlang dung tha ngawr ngawr thla hi ni mai a, chumi ni vang chuanin ruahmanna tha zawk nakin thleng daih tur, kan tu leh fate thleng daih tura ruahmanna tha zawk te pawh siam chhoh mek zel a ni a, chumi tan chuanin kan khawtlang hruaitute leh kan uaime hruaitute pawn theih tawp an chhuah zel a, chawlhmun khawtlang hi chawlhmun veng bik hi veng thang tak mai kan nih avang hianin mipui pawh hi kan pung chak a, hei hi kan ngaihtuahna awm deuh deuh hi a tul reng dawn a ni tih hi anni chuanin an hrethiam a, theih tawp an chhuah mek a ni. Awle helai check dam hi DMR atanga kan sum hmuh a siam a ni a, kan hriat angin kumin furah khan a chhak thlan hi hei a khit teuh mai a, ah a tawlh mai dawn emaw kan ti a tiang chuanin silpawlin ten kan han khua thei ang tawkin kan han chhan a, tichuan fur chu kan tuar tlang thei ta hram a, ah a lawmawm em em mai a, a hma chuan hei khuh vek a ni a, kal theih lovin. Tichuan sorkar lamin DMR atangin helai check dam hi khutah kawrpuiah khian hemi tiat hi a hran lian takin siam a ni bawk a, chu chu chawlhhmun zpm unit ten a hna hi an thawk a, yma lamin an enpui reng a, a chhuat vel pawh heti a lan dan aia tha daih hian a chhuat pawh khu siam hnawh a ni a. Hei hi ahh la inphum theih tho tura dun a ni a, check dam satliah a ni lova, a hnuaiah hian ehh la inphum theih turin a lena hi siam a ni a, tin a hnuai hi rawra nen tha taka ah siam a ni bawk a. Hmanraw lak thlak te a thiar vel hi har avangin ah kan beisei angin a kal a pan thlakna tur step te hi han siam kan tum a. Amaherawh chu hlawhfa tha a kal nasat em avangin bungraw thiar velna te eh a pan thlakna step hi kan la siam thei lo a, nakinah kan hnung lamah te an la rawn siam thei tur a ngai la. Tichuan hei thlan hi a khi ter tuar hlawm a, eh amaherawh chu kan hlauhthawn ang em em khan hnuai lam khu chu a lo che lo va, engmah han khi lian leh hlauhthawn awm ang kha kan han sam ven hnu hian a lo awm lo va, chuvangin helai Rawn step chho zel tura ngaih pawh hi helai bikah hianin check dam lian hi estimate a tel lovin eh a mawng lama dawm loin helai thlan rit deuh a indelh thla tur dawm tur hian tiang hianin yma lam te nen inbe rawnin khutah a mawng ringawt a dawm lo khan helai hian check dam lian tak hi kan han siam a ni a. Tichuan helai thlan lei tawlh zel tur hi chu veng tura ngaih chu ni a, marawh chu engmah hi famkim tak tak a awm thei lo a, chhe thei lo a ni lo va, marawh chu tuna kan luhaina tam tak chu an kiam ta deuh a ni e, chu chu ka sawi theih tawk a nia helaiah chuan helai bawra thlan neitu tam tak te pawh hi an lawm khawp mai a, an hmangaih kal ta te han min ta se chuan rilru kha a na dawn a. Ti hi chuan thlamuak takin khawtlang hruaitute leh a thlan neitute pawh kan awm thei a, kan lawm tak zet a ni. Kan thlan mual hi kan thlan mual hi hei a lo khi fe tawh mai a hlawm a helam pang hi thlan hi ah kan lo enge tia thlan kan han englo hianin a chung lampang hi kan lo zut khat nghal mai thin si lo a tah hianin fur laiin ruah tui tam tak a lut a hei hianin ih a thlan mual lo awi ve bawk nen. Ih lei khi hi siam nasa khawp mai a hei hi kan lo tuar ve deuh hlek a ni hei helai mi ang te hi hei helai te hi thlan hi kan local council te kan yma te kan yma hruaitu te an che hma hlauh a hei tiang chi ho te tlema tlema kan lo min ve duai lo chauh a ni e helai hi sorkar lam hma lakna in check dam an han siam a a lawmawm khawp mai a check dam hianin eng emaw zat chu a pui dawn a tin kan local council chairman sawi ang khanin ruahmanna hi khut mi ah khuanin khu mi Ih kawr atanga la rawn dawm chho tur khu a ni. Marawh chu thlanmual panna hi step mumal a la awm loh vang hianin tlemin hlawhfa manah kan in seng tam deuh an tihna chhan kha nia a awm khawp mai. A lo hau tak dawn em mai hei. Kan thlanmual hi lo che nasa bawk si a, theih chin chin hi silpawlin an han khuh a. Helaia kan check dam siama ahh silpauline a kan khuh hi thenkhat lai khianin ruah tui nichin ruah sur ah khanin tui a lo tling tam deuh hlek a chu chu check dam chhak lampangah hianin a tlin avangin an han peih fai thuak thuak a ni a hei tlangval tlawmngai ten theihtawp an han chhuah a. Helai check dam kan siam hi a tlo lovang tih kan hlau si a, tin kan hmuh leh kan hriat angin thlanmual hi helai zawn hi a lo khi ve nasa a, a lei hi lo che ve nasa bawk si a, chuvangin helai hi theih ang angin vawiinah hianin a tuitling te kan han peng a, check dam pawh hi kan han tifel dawn a ni. An mual min dah al tur an siam. A pial vut tawh mai si helai tuna an chet tlatna thlang lam khi chu a inphumna tlak tawh lo a. Kan hna tul zualpui chu kan zo ta a, ih kan thawk rei lutuk hman lova ruah khuain min bum ro avang hianin darkar thum tha awrh kan thawk hman a, chuti chung chuan hnatlang hi kan tam avang hianin kan thawh chhun chu kan thawk hlawk khawp mai a. Hei tunah hian saw pahnih ri tep a ni te a rawn lang chho ve leh a ni te a lan chuanin kan thawk leh teuh mai thei a ni heta hi naupang ho hnatlang hi kan ti lang ang e nakin an la in en duh dawn a nia chuan. Rawn la chhuk thla zel a hei. Hei hi Pu Zuala anih hi. A lo vlog anih hi. An in vlog tan ani. Thlanmual inthlang lampang silpawlin a inkhuhna leh hemi tuikhur zawn chho thla a pik laia hi han sam eng thla leh deuh ila tichuanin kan zo thei deuh thuak mai dawn a ni. Thlanmual thlang Thlanmual inthlang lampang tuna lungremna sir thla hi kan sam eng leng a tichuanin vawiina kan hna chu kan zo thei deuh thuak dawn a. Tunah hianin member 345 hnatlang a thawk chhuak kan awm a, Section 1 hi mi 74, Section 2 hi 115, Section 3 hi 63, Section 4 hi 28 345 helaya kan chin chhia dan chuan ani. Helam hi zing lamah khanin kan ti lang tawh a, dar sawm bawr vel khanin ruah sur hma khanin kan chho tawh a, ruah rawn sur tak chiam avang khanin kan thawk rei thei ta lova kan tlan khawm deuh hlek a, an lo ti fai tawh khawp mai. Chu chu kan thlan mual in sak a ni a nichina report an pek tak ang khanin a rawng hnawih tur pawh khu kan local council chairman ten a rawng an rawn tum a cheng sing hnih sang a man lai mai kha a thlawnin an rawn pe tawp a khu fel fai takin rawng hnawih a ni a tah khuanin khua a chhiat emaw a lo thlen pawn umm kohhranin mithi kan vui zar zar thei ta a ni vawiin hi na chhawkna nen ka kal a live comment phei chu ka pe ngam lo tluk a ni a ka aw chhang khawp mai a tin tlemin kan chak ve deuh hlek bawk a amaherawhchu khawtlang hnatlang a ni si a han chhuah ngei ngei kha ka duh bawk si a chuvang chuanin theih ang angin ka tia ni danga kan hnatlang aiin live comment pawh ka pe tam lo a ni. Aw vawiinah hian hei Chawlhhmun Branch yma hmalakna in Thlanmual Samfai hnatlang te Thenfai hnatlang te pawh aniang tiang chuanin kan thawk chhuak a. Kan beisei phak bakin member kan thawk chhuakin kan hria a, khua ten min han bum ro deuh na chungin member kan thawh chhuah dana hi tiang report kan pe ve hrim hrim ang a. Section 1 hi hming hi kan ziak vek a, thawk chhuak zawng zawng hi naupang pawh puitling pawh Section 1 atang hianin member 79 an rawn thawk chhuak a, Section 2 atang hianin member 115, Section 3 atang hianin member 63, Section 4 atangin member 88 an rawn thawk chhuak a. Vawiina hnatlang thawk chhuak hming kan ziah chin hi mi 345 kan ni in kan in record a ni. Record ah hi chuanin hei hi Thlanmual Samfai hnatlang kan neih hmasa kha member 250 bawr vel ami kan ni kan tih kha ka chiang ta chiah lo a, kha kha record a ni anga kan veng chhung hnatlang ah chuan kan ti a, tunah hian kan khum leh deuh dawr a hei kum tawp lamah member 345 lai mai hnatlang kan thawk chhuak thei a, hetia anga veng chhung tana kan thahnem ngaihna te hi kan chhuan awm hle in kan hria a, vawiina member thawk chhuak zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, tin rawn thawk chhuak remchang chiah lo te pawh an awm a, chung te pawh chuanin vawiinah hianin kan hnatlang ei leh in tur te min rawn tum sak a, sum leh pai te pawn min rawn pe bawk a, khang zawng zawng chungah pawh khan lawmthu kan sawi a, tin vawiinah hian hei hnatlang a thawk chhuak a hi kum upa tawh tak tak te then te chu ni a, thenkhat chu naupang te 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 kan ni a, chuvang chuan Chawlhhmun Branch yma hi a ti ropui leh zualin kan hria a, hetianga kum upak tak tak tena min rawn ho bakah naupang te te tena khawtlang tana tianga thawh chhuahna chang an han hria te hi a tha kan ti hle mai a, nu leh pa te chungah hnatlanga rawn thawh chhuah tirtu te nu leh pa te chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tin vawiina kan thawh chhuah dan han en hi chuanin Section 2 hi vawiin hnatlang thawk chhuak tha ber an ni a, pahnihna chuan Section 4 an ni a, pathumna Section 1 kan ni a, palina hianin Section 3 zawk an ni. Kan sawi sual deuh nuai a, chuan chuan vawiina hnatlang thawk chhuak te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi hei ruah ten sura kan haw rem duak dawn emaw kan tia marawh chu ruah sur kan nghak han thak a, hei ruah an rem a, hetianga kan han thawk chhuak leh sang sang mai hi vawiina thawk chhuak te chungah hianin a hmingin Chawlhhmun Branch yma hruaitu kan nihna angin lawmthu kan sawi ve hrim hrim a ni e, ka lawm e. Choka lampang ve thung he lamah hianin vawiina kan sawh chiah rei tur an lo siam a hei pu vala ho in aw Mi mi zathum bawr vel maw ei tura kan hisap kha. E a bel pawh lian. A tui dawn lutuk hei. A bel pawh lian a a ha pawn ha dawn a nih hi. A kan fatu leader en hianin a tui dawn tih chiang sa tlat. He lamah hianin Ruatdika hoin hei salad tur an lo siam dawn a nih hi a tui tham ngawt ang. Aw vawiinah hei branch committee in a rel angin thlanmual hnatlang samfai hnatlang kan han nei a umm mipui hian thlanmual hnatlang hrim hrim hi chu kan ngai pawimawhin ka hria a a chhan chu kan hmangaih te kan lung duh te kan ngaih em em te awmna hmun a nih avang khan thlanmual hnatlang hi chu kan ngai pawimawh tlangpui deuh hlek a. Chumi ni vang chuan vawiinah pawh hian report kan neih chinah mi zathum sawmnga vel lai kan thawk chhuak tawh a ni a. Tin a thawk chhuak a te pawhin zel thel a awm lovin mahni phak tawkah thlan tla lo kan awm lovin ka hria kan han en vel a, ko sang tak takah te lawn in tikhan theihtawp kha an chhuah niin ka hria ka lawm hle mai a. Thlanmual hi nia hei veng tinin kan han ti a, min tih te tiang hrang hrang kha a awm a. A enkawl kawngah hian UMA hian mawh hi kan la deuh tlangpui a, veng tinah hian chumi hunah chuan zah pawh dawn lovin inthlahrun pawh inthlahrung lovin veng pum hnatlang te kan han ko rawi a, in khat atangin pakhat tih te kan han ti ve rawih thin a, chungah chuan veng mipui te leh chhung tin ten ngai pawimawhin kan thawk chhuak thin hi a lawmawm ka ti a, ropui ka ti a, vawiinah pawh hian hei thlanmual chhak leh thlang nei kan ni a, chuti chung chuan kan han inthen a, a section ang te pawhin. Chumi ah pawh chuan kan hruaitu ten min thenna lamah thahnem ngai takin kan thawk a, thawk zo hmasa tifai tha nih kha kan in el deuh niin ka hria a, a hlu ka ti a, ropui ka ti khawp mai. Tunah hian dar 20 a ri tawh a kan hna zualpui chu kan zauh a tin a lo hnawng ve deuh bawk nen tlem a naupang leh kum upa tan chuan chet a har deuh hlek tawh a chumi ni vang chuanin ni dang kan hna tlang chu kan tluk thei lo chutih rual erawh chuanin kan thawk tha khawp mai haw hei. Information an rawn la puang a, thlang lampang khu tlem a la bawrh leh tur la bawrh leh tur tlem la zawh loh kan nei a, chu chu thlang lampang khu kan bawrh leh lawk dawn a ni. He lampang kan thlanmual ram chin hi han sam fai zawh loh lawk han ti deuh hlek a nichinah khanin kan zu ti lang thuak tawh amaherawh chu kan thlanmual area chin kha kan lo hre lutuk lo a nih maithei a kan thalai te khanin chuvang chuanin kan lo la sam chhuak lo deuh hlek a ni e an ti a uaime hruaitu ten chuvang chuanin he lampang hi bawh thar leh tur a ni e an rawn ti a ni. Lampang hi kan han sam tha leh dawn a ni. Aw ti hian kan thlanmual ram chu ih a tawp a ni mai a, helai kan local council te nena ih kan han teh kual vel hian ih hemi ih vang lian deuh awm chin hi a ni a ti hian a kual zel a helaiah hian tian a kual a khulai ih kawr pawl ha awmna khu ih a tawp na a nia tikhan a bial chho va ih helai te chauh hi thlanmual ram ah a awl kan neih chin chu a ni a tichuan ih a ral lehlam hi saw laiah sawn ih khiang ro Khiang ro awmna lai vel saw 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 PM Zohmingthangi te ram a ni a, sawlai sawn kawng tum a awm a, hetah hian sawlai rawhung deuh rawhung saw a chan ve lai a nih a rinawm a, tichuan tihian a kal kual zel a, Khulai khuan thing ro khulai thing ro khu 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 aw an ram an ram ri a ni a tlaiah khuan lung rem a awm zel ta a hei hi tun hma upa lal hlira tui khuah awmna kha a ni a tichuan a ram lehlam te pawh hi Pu Chansanga te ram te pawh hi a lei belh nge chung te chu tunah hian ahh yma hruaitute yma chuanin kan han en vel chu a ni a helai rama hi nuaih sawmnga kha an chhiar a ah kan han innep a nuaih sawmli panga te chuan an phal mai turah kan rawn ngai a ah mipui te kan tan ho deuh chu a ngai nakinah kan tu leh fate tanah eh hei te chauh hi thlan mual kan nei tawh avang hian ram hi kan zauh zel a ngai a eh a tlawm lai hian lei theih dan te pawh kan la ngaihtuah turah ngai ila hei zawng hi tuna a ram awl kan neih chin chu a ni. Hetah hian kawrah hi chuan kawrah hi chuan ih lehlam hetia a liam zawng hi ni mai a tunah hian kan tlangval ten an sam mek a ih a thlan mual kan ram chin ang hi chu helai hi hetia han en takah chuan han sam fai chuan a la zal viau mai a rin aiin ih a hnuai lam atang hian han in tan chho ilang chuan step in a la inzalh teuh theih tho chuan a lang a. Aw kawr chin vei lam chho char char hi yma ram chu a ni a tichuan lehlamah pawh sawn hetiang kawr tho hian ih a mual china kha yma ram thlan mual ram chu a ni. Helai cho hi ih heti han en hi chuan a awih hmel viau va helaia hi ih ruahmanna yma ten kan han nei a tichuan tunah hian umm kan mla te kan bialtu mla te hnenah project thlan mual siamna tur hian kan theh lut tawh a cm right in min buaipui a helai bawra hi nuai za sawmnga nuai za sawmnga vel project kan siam a ni hetah hian ih a awm dan tur chu helai kawr ven pah si hian ih check dam ni pah fawm si in umm kan hriat thiam dan tur chuan septic ek in ang deuh a step khan a kal dawn a ni chu laiah chuan ih fit riat bawr vel ten kan han siam anga septic ek in kan siam ang hian ti hian ih rcc kan han chhung chho vang a thlan khatah khan mi pariat te pawh a indah theih dawn a ih chhungkaw thlan ro kan tih ang chi kha khatiang khan ruahmanna kan han siam a ni tichuan chhawr dawh hnihin ih a kal dawn a step hi ti hian a thiar sung anga ih thlan pathum danah step kha a kal tha vek dawn a ni helai pan thlakna tur hian tichuan helaiah hian khitah tuikawr kan siam theih thleng thleng tuikawr zawh thla hian ih check dam ang deuh si khan chu laiah chuan ruahmanna kan han nei a ih a drawing te pawh kan theh lut vek tawh a bialtu mla leh chief minister pawh a thleng tawhin kan hria a chu chu a hlawhtling ngei turah kan ngai a chungte kan tih hlawhtling thei a nih chuan ih kan thlanmual hmun hi rei tak kan la hmang thei dawn a ni. Tuna kan president sawi tak ang khanin he thlanmual ram kan neih belh theihna tur atanah hian theihtawp kan chhuah a, thlanmual ram te lei mai tur te kan han hmu remchang mai lo nen tin helai thlanmual hmun hma te hi kan hotute kan hruaitute hrang hrang nen en ho a ni a, kan local council hruaitute nen pawh an ni ten min beng var a, tin hmun dang danga thlanmual ram te kan han en a khi Zotlang te khing an tih te khi kan han en a, chung kan han hmu atang chuanin helai hi Idea thar deuhin kan han nei deuh a ni. Tuna kan President sawi tak ang khan project han siam a, khatiang anga lungrem khanin tam tak thlanmual ram hi la lei belh loh mai la, kum eng emaw zat a la rin theih dawn a kan hriat avangin kha project-a kha a siam a ni a. Sawi tak ang khan nuaih za sawmnga a ni a, a nuaih za sawmnga ang te hi chuan project-ah te chuan hmuh vek theih pawh a ni lem lo ang a, marawh chu hemi kual chhuak a rem daihna tur hi chu kan hmu ngei turin kan beisei a, theihtawp kan chhuah a, nakina hruaitu, yma hruaitu la ni leh zel tur te pawn a hei hi theihtawp chhuah a kan um zui zel kha a ngai dawn a, kuminah chuan hei kum a tawp dawn a ni tawh mai a, nakum lam hruaitu te, hruaitu la ni leh zel tur te pawn a helai Thlanmual ram project kan theh luah hi theihtawp chhuah chhunzawm zel tur te, hma han la chhunzawm zel tur te pawh khanin kan lo inngen lawk te pawh ni sela, Thlanmual ram hi tunah chuan yma kutah a awm tawh a, chuvang chuanin yma te hian theihtawp kan chhuah ngai a, veng chhung kan tan rualna te, theihtawp kan chhuah tlanna a zarah Thlanmual ram tha tak te lungrem tha tak te pawh kan nei thei tura kan inngai kan beisei a ni. Tunah hianin dar 22 leh chanve a ni tawh a, ni te a rawn lang ve leh ta avang hianin hei hnathawh te nuam khawp mai a, e khu fel chat chat khawp mai vawiin chu naupang te te leh rual u zawk te thlengin kan thawk chhuak a, hei tumah awl bik lovin Kan thlan mual hi a ram chin te ti hianin kan han ti fai chho a ni a. Umm. Um kha an la sat chat chat mai a sat chat chat mai a a tlu tep tawh ang a chak khawp mai thing kih thiam dawn a nih khu khu hnatlang thawk chhuak naupang thawk chhuak ah chuanin a thawk nasa ber pawl a ni dawn tlat mai. Sawmi a piah mual saw kan president in a sawi tak kha a ni ta a proposal siam leh ruahmanna lei an tum rilruk chu a ni ta a ni ahh kan van nei a kan veng chhungah ti hianin hei ram lei tura han biak tur te an la awm zawk ta a ih kan hlauh ber te zinga mi chu ahh mahni veng chhung ni lo hmun hla takah inphum te ngai ang tih te hi kan hlau a ni chumi ni vang chuanin kan uaimi hruaitu ten local council ten an theih tawp an chhuah a mahni chhungte thlan pawh tihfai hlei thei lo khawpa veng hla hmun hla ah inphum te hi kan la ngai ang tih hi kan hlauh ber te zing ami a ni a chumi thlen loh nan chuanin hei mahni area kan tihfai mai bakah a dang te proposal siamin kan uaimi hruaitu ten hma an lo la mek a an hma hla an hma lakna hi a hluin a zawm hle mai a mipui ten theih tawp kan chhuahpui hi a tangkai tak meuh meuh a a tul tak meuh meuh a ni. A ngai chu chu kan chho anga tunah hianin kan zo thawkhat a dar khat a ri tep a. Khua a rawn eng leh deuh a a lum ve ta khawp mai a ruah sur lai kha chuanin thla pawh kha kan la ngam lo theih nasa a sur nasa lutuk a chu chuanin ni te rawn Pathian khawngaihna zarah ni te rawn lang leh hlauh a tluang takin kan thawh thei pa hei saw saw hei thingkung kan la zuah thulh a chuan thu kan tha lai kan uaimi hruaitu te lampang check dam lampang hi an lo sam fai a an sam zova chho dawn a ni. He lampang hi sam a la ngai an tia hi kan han bawh leh dawn a ni nula lamin thil an lo eng a mipa hi kan la chau lutuk lo tura kan ngai a he lampang hi kan bawh leh dawn a ni. He lampang hi a hnim chu a chhah deuh hlek a hei hi check dam awmna kha a ni ta a check dam thleng hi chuan rawn zo chho tawh a helai bawr hi tlem khawih tur a la awm a. Hei hi kan han bawh leh zuai dawn e an ti hei. Kan yma hruaitu ten rorel ro han rel mek a. Kan chau tlang deuh tawh a ni daihlim ah kan thu far mai a daihlim kan bel far mai a hna tlang turin he lampang hi tlawmngaia han vei leh thuak thuak turin kan han in ko va an rawn chhuk thla mek a marawh chu tlemin kan taksa chau ve deuh tawh a nih hmel a vawiin lamah ruah te lo sur ve deuh bawk nen kan chau tlang ve deuh hlek a saw lampangah sawnin kan phei chhin ang. Hei Pu Zuala pawn a pa thlan a lo ti fai nih hi. A piah kha a lo lo ve deuh ni maw? Hei an lo khuh ve deuh a. Umm a nih dawn hi. E helai chu lo ko ve a nih hi. Saw chair an siam a helaiah hianin naupang leh kan nula ho ten kan nu ho ten an han ei a mipa lampangin pu lamah khuan hna an la thawk thung a. Chhak lamah khan awm kan lo chuan rawn dawh zel ila nichina kan ngaihthlak tak ang khan kan thil eina kha paih darh mai mai lo ila bawlhhlawh bawm kan hmu mai lo a nih pawhin hmun khatah a hlawmin kan dah ang a kan hruaitu ten nakinah an rawn la khawm. A nei tha. Aw bodyguard. A nei tha lutuk. An rawn kar thlap zel mai maw. An fel si an hmeltha si. A thla pawh hi muang thin a ni Miss Maengi hi. Ei teuh ru, ei teuh ru, in thla hrum miah lo tur. Nichina kan sawi kha naupang zawk te pawn lo hre reng ila kan naupan ve lai chuan thu vawn nghet deuh kan nei a. Ei leh in a awm reng rengin upa berin an bar hma chuan naupangin an bar khalh ngai lo an ti a, kan zinga upa ber kha kan bar hmasak tir thin a ni. Hun lo kal zelah nu leh pa, pi leh pu, u ten naupangte duhsakna leh duatna lantirin Krismas ruai theh te, Thil dang danga eikhawm a awmin naupangte duhsakna lantirin ei hmasa turin, dawh hmasa turin kan ti thin a. Tunah chuan tun hma ang lo deuhin naupangten an ei hmasa fo ta thin a ni. Hemi ni vang hian aia upa kan zahna te tla hniam lo sela, tin ei tur a lo awm pawhin kan duhsakna te lantir ila, Thawh tur a awm pawhin anni aia tam thawh tum ila, chutiang chuan Zonun Zemawi aia upa zah te, tlawm ngaihna te kha kan awmna hmun apiangah kan lantir zel dawn nia. Vawiinah hnatlang zawng zawng te inchungah kan lawm tak zet zet a, hun lo kal zel turah pawh kan ta a ni tih hriain kan venga. Thil hrim hrim bungrua a ni emaw, kawngpui a ni emaw, tuikhur a ni emaw, kan thil neih hrim hrim te duat nachang hria a, kan hruaitu ten thawh tur leh tih tur tih loh tur an tih thin te hi zawm zel turin kan inngen a ni. Ei teuh ru le. Vantlang hnatlang a hlut em em na chu upa kum sawmruk chung lam te kum 15 leh kum 10 hnuai lam tih te thleng a kan thei tawp a kan hnatlang suau suau thin hi a ni a a hmuh nawm a khawtlang kan in lungrual a ni tih a hriat hle mai a in ngai chang tawn tak leh in zah tawn taka kan hnatlang ho dial dial te hi a hlu hle a ni. Kan ei tur siam te pawh thenkhat tan chuan duh thu a lo sam lo deuh te pawh a ni thei a, lungawi taka kan ei hmuh te hi a nuam em em a ni. Hei YouTube ah kan lang leh nual dawn a, kan veng chu kan van nei a YouTuber lar deuh deuh Pu Opia te Pu Ke Hing Thanzuala te an awm a, mukbang lampang Pu Aria te chuan he lampang hi ti lutuk lo deuh a tihian YouTube ah Zoram mipui ten min thlir hut hut thin a ni. Engtin nge min sawi ang tih te hi ka ngaihtuah thin, comment chhiar a chak awm thin khawp mai. Kan Zoram ka phuahtu ten Zoram kan Zotlang ram nuam an lo tih fo na chhan te hi a nihna dik tak leh a thuk zawkah te pawh ngaihtuahna nei ila a tlang ram hrim hrim te a hmun hma te a nawm piah lamah kan Zo nun mawi hian kan ram hi a ti mawi zual a ni tih zawkah kha kan la phuahtu te pawhin a an sawi fo chu a ni a. Ram hrang hrang hmun mawi tak tak kan hmuhin kan kalin ka ring a, kan ram aia nuam, kan ram aia mawi chu a awm ang. Amaherawh chu hmasiamtu ten engvangin nge kan ram hi mawi an tih a, ropui an tih kan tih chuan kan nun ze mawi, Zo nun ze mawi hian he ram hi a lo ti mawi thin a ni. Vawiinah pawh hian He Hnatlang lungpui kan neih ah hian Zo nunze mawi hawn tel zelin a nunpui zelin a tiin a inchhah fel nghal a ni e. Ka lo ngaihtuah mai mai thin a, thlan muala hnatlan tur in tin atangin mi pakhat tal chhuah ni se tia ko a nih hi chuan kan tha tlangpui a, mitinin kan ngai pawimawh thlan mual hi chu leh avang chu kan hre theuh ang. Chutih rual chuan veng chhung mi kan ni a, veng chhunga awm kan nih chuan hnatlang dang pawh kan ngaih pawimawh a tha hle in ka hria a, kawng siam tur te pawh la awm ang. Veng chhung tihfai hnatlang tih te pawh koh a ni thin a, khang te pawh kha thlan mual kan ngaih pawimawh ang hian ngai pawimawh ila, kan veng chhunga balh chuan a mawhphurtu tur leh dem tur te chu keimahni kan ni a. Chuwang chuan eng hlatlang pawh tute pawh in rawn ko se ngai pawimawh hram hram turin vawiin atang hian zirlai thar i zir leh ang u. Ram kan ram hi hnam dang te hnam dang te kutah kan dah tur a ni lo. Heng a kan ngaihthlak mek lai pawh hian hnam chhantu kan neih a ngai a ni. Tleirawl te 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 naupang te pawn ram leh hnam hmangaih kawngah ṭan kan lak a ngai a ni. Rawn dawh zel rawh u, rawn dawh zel rawh u, senior te. Kan senior te inthlahrung miah lovin rawn dawh zel Pi Mary te pawh aw an hmu hlawl mai a va nuam em. Kan cameraman te kha an lo ei lo palh ang e. Pu Zuala khian a la ei lo in ka hria hei Pu Opi-a pawh hian. In ei kim lo ang tih kha kan hlau a ni aw. Ei char char thei. Heta tang hianin kan han lang a tunah hianin dar khat leh minute 15 ni tawh a khu thingpui ina chaw leh engemaw zat kan awm tawh rualin tlangval tlawm ngai thenkhat he lampang la sam fai hi an awm bawk a hei helai hi tichuanin china kan Local Council Chairman ina a thusawi laia a koh kha ta tang hian a lo chiang zawk a, check dam a sawi kha hei hi a koh lai kha a ni ta a, chuan kawr atanga rem tur a tih kha khu khu a ni ta a ni. Chuan kawr atang khuanin an rem chho vang a, inphum theih tho siin a ni dawn a, chuan khulai kawr thla zawng zawng khu ahh a ko a kham lai khuh tlemin a ko ve deuh vangin kan yma president ena proposal an siam mek a tarlan kha a ni ta a ni. Umm. Awle, one, two, three. I duh duh sawi rawh le. Lawm chu sawi na te pawh a ni thei a. Vawiinah hei Chawlhmun Branch Ngawime te ruahmanna in Thlanmual Samfai hnatang kan nei a. Mi zathum sawmruk chuang lai kan thawk chhuak a, a lawmawm hle mai a, hei hi zawng sawng thlak a zawng sawng thlak khawp mai a, chin zel atan pawh a tha khawp mai tih kha kan sawi duh a. Tichuan hnatlang a rawn thawk chhuak te zawng zawng YMA ka member pui te chungah lawmthu kan sawi duh a, tin veng pawn atanga mah helai thlan awm chhungkhat te pawh tun atang hian inhriat tir ni sela mahni chhungkua thlan te pawh ngaihven a, hetiang hun hi hun tha a ni Christmas dawn apiang hian hun tha a ni tih hria mahni chhungte kan thlan awmna te pawh ngaihven thin kha a tha khawpin ka hria chungte chu kan in duhsakna ni sela. Kan hmangaih kal ta te liamna ania, thlan han tlawh fo te pawh hi thenkhat tan a hrem lo thei a, thenkhat tan chuan a chak awm em em a ni tih te kha kan hria. Kan hmangaih kal ta te thlan kan tlawh hi a tha em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a, chutianga hun kan hmang thei ni phei chuan lawmawm khawp ang chu tih rualin thlan ngaihsak hlawh lo hi awm nual mai a, heng te pawh hi ngaihsak hlawh thei sela chu A lawmawm khawp mai. An ngaihsak ngaihsak an hlawh lohna chhan hian hriat loh vang te pawh a ni thei ni tih te kha kan sawi duh a. Chutiang ah chuan chhungkua te thenrual tha te pawh inhrilh thin a tha khawp mai tih kha kan sawi duh a ni e. Hnatlang zawng zawng chungah khawtlang aiawhin lawmthu kan sawi a ni e. Ka lawm e. Le hnatlang kan zo ta a kan hnatlanna hmun vawiina kan thaw ta tlem kan ti lang leh thuak thuak ang kan duh tawk ang vawiinah hianin kan sawi dan khanin mi zathum ka an chhinchhiah chin a ni chin a report an han pek khanin zathum sawmli vel kha a ni ta a. In report lo leh eng emaw kha an lo awm palh avangin 350 khitah thlan mual a mual chak zawk a thawkah khanin ih in report chiah lova helai hmun zu thleng thla lo kha an lo awm ve a lo thawk mawlh mawlh mai khan a awm a chuvang chuanin 350 tha chu kan nih a rinawm a chuan vawiina kan thawh chu heng ho hi a ni ta a kan thlan mual area chin felfai taka samfai a ni a. Kumin hi kum dang aia fur a nat deuh avangin hnim vel a tha khawp mai a, chumi ni vang chuanin thlanmual samfai hi a lo tul tak zet a, kan thlanmual te a lo hnim a, umm Uaimedei pual khanin sam a ni tawh a, Uaimedei khanin an sam tawh a, tun hi October ni 31 Diwali. Kan lawmna a ni a, chumi pual chuanin kan han sam leh a ni. E nawm hmel lutuk hei. An ni chu remchang an lo hria a nih hi. Fel fai takin an tia. Padenga hianin thlanah hianin grass a phah dawn a, nichinah khan ruahmanna an siam zet amaherawh chu a ruahmanna siam lai khanin ruah kha lo sur deuh sia tunah hianin khua te a rawn tha ta bawk nen tihianin. An phah leh dawn a ni. Vawiin ni 31 ni hian Thlanmual tihfai hnatlang runpui neih a ni a, vengchhung pumpuiin in tin atangin pakhat theuh tal chhuah tur tih a ni a, vawiinah hian kan hlawhtling hle mai a. Mi 300 chuang kan thawk chhuak thei a ni. Vawiin hianin kei hi Section 2 Leader a hmingin ka ni a, Kan section hi 115 hnatlang chhuak kan ni a, section hnatlang tam ber kan ni a. Kan lawm tak zet zet a, hnatlang a lo chhuak zawng zawng te, sum fai chenga rawn thawh tu te zawng zawng chungah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Aw hei tunah hianin vawiina hnatlang chawlhmun branch yma tena thlanmual samfai hnatlang kan neih chu kan lo duh tawk dawn ta. Hei member 350 dawn mai hnatlangin kan thawk chhuak a, tin a hun hma lama kan sawi tawh ang khanin khua ten min han bum ro chung chungin tumah haw lovin ruah te kan nghak dai a, chumi hnuah chuan kan nghak han a, chumi hnuah chuan hei kan han thawk leh a, thlanmual pumpui kan thlanmual area ang chin zawng zawng chu kan sam chhuak vek a, tin hei thlan te kan ti fai vek bawk a, vawiinah hianin hnatlang a thawk chhuak zawng zawng te chungah kum upa tak tak te naupang te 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 pawh an rawn tel a, khang hnatlanga mahni hnatul kalsan a, hnatlanga thawk chhuak zawng zawng te chungah khan chawlhmun branch yma chuan lawmthu a sawi tak meuh meuh a ni e.